December ni 15, 2025 a ni a. Tun thla ni thuma Lai Autonomous District Council inthlanpui neia vote tla te chu December ni kua a chhiar a nih hnuah party mala sorkarna siam thei an awm loh hnuah zpm leh mnf chuan Lairam Legislature Party dinin sorkarna siam tumin hmalakna an kalpui mek a. Lairam Legislature Party-ah hian member 14 awmin LADC-ah hian sorkarna siam turin member 13 tal neih a ngai. LADC inthlanpui neiah khan mnf chuan member ngah berin seat 25-ah seat riat lain Congress chuan seat 7 lain ZPM-in seat 6 an chang a, bjp leh Independent ten seat 2 ve ve an chang. Inthlanpui result hriatkim a nih atangin LADC-ah sorkarna siam tumin political party te-ah indawrna kalpui nghal niin nizan khan zpm leh mnf ten sorkar intawm siam turin thutlukna siam felin Lairam Legislature Party dinin an hruaitu atan zpm member Vawmbuk bialtu MDC Pu T Zakunga an thlang a. Vawiin hian LADC-ah sorkar thar din turin bawhzui ngai te an bawhzui nghal. Zpm leh mnf ten inremsiamna an neih dan chuan Chief Executive Member chu zpm-in an chang dawn a, mnf lamin Chairman leh Deputy CEM bakah Executive Member pathum an chang tel bawk dawn a. Tihian zpm lam chuan Executive Member panga an chang thung ang. Executive Member reng tho hmun awl dang chu party pahnih infinkhawmna Lairam Legislature Party ten ruahmanna an siam ang.